เฮลาฮีผู้ชัวทัวมาเตอินมุนนี่อันสวยน่าลายเวลบอร์ขานี่ยะลายมุนฮีเราปั่นลายหุ่นเรามันเวลน่าลายมุนอันนี้ที่นั้นกรมสกายเห็นสกิทเหยอันไงนัดเอ็มไหมเอามาไอ้ฮีบุกไปขวาสวยเห็นจนสกิทเหยสวยเตลเวงเองไอ้ที่น่ารักด้วยเอ็มไหมอะเราปังป่วยนั้นเราน่าสักทีนั่นนี่ระน่าสักทีเลยดิส่วนให้เฮลายเฮียนsupply department in food and civil supply department ten building อันเราสัตว์quarter storekeeper quarter อันนี้มีอันก็ติมาให้เราสัตว์เฮลายมุนกักขี้นี่อันสวยจูนี่อันอินมุนจูที่ส่วนกูตัวน่ะจนกูทั้งละมาของกงปุ๋ยเตะกัลตัวเฮียนเสียกันตุบกรอดอากาศเพย์เซลนี่ที่ส่วนการหอยเลต้าลายเฮียนสลัมสกัดชุงหลำอันนี้ตาก็ชุงหลำเราเนี่ยขี้ลายตัวบุลเขียน primary school สวัสดีงะสิกุลเก่านักชินแต่ส่วนกันหันกัลโดนั่นนี่โอ้ที่เฮียน primary school สุกันแข่งเฉาตาไอ้ที่อัน building จุดนี้ไม่ที่เฮียนมาเราจะเห็น building ที่ building ทาร์อังอันนี้ตุนมา building นะไปนี่พวกกันกัลเวลัยจนเฮลัยโซลเฮียนให้ building ที่นะให้ตุนจนจิโอลามินตะวันเราบุญตัวที่ชวนโซเปียสตุยเจมเลียนปุ้ยเตะเราเสียมตัวที่ชวนให้ไล่ตัวโซลที่ก็ยินฟิล์มนัดชินเตนี่กันนับปันไล่จนไกนี่ปะที่ชวนให้ไล่ที่สกูลบิลดิ้งน้ำมุนข้านี่ทีนะให้ไล่ออนไลน์เฮียนสตาฟเตะออฟฟิศข้าทีนะให้ไล่ทางคลาสรูมที่นั่นกัลเพย์คลาสรูมข้าLCFฟินติซอนสลามาซอนดิ้งทีนะดิให้มีวิดีโอการอัดก็วันนั้นฉันประคัตจูผู้จูทัวมาไงสร้างตัวเตะจันจินหันสวยปัวอสูรนูเตะหันหมูเต็งเตะปัวที่ลุงแหลนท่ากาแฟที่ส่วนขุไลบิลดิ้งคู primary school ส่วนนี้ให้ primary school ที่สังขารจะกัวสมปัสสรีOktoberนี่เรียตัดดินอันนี้primary school ที่สังกัดจากวัดสมภาษาOktoberนี่เรียดินนั่นนี่ส่วนแห่งลายมุนที่ building เชียตินที่เฮียนตัวเตะเราดิ้งตามาเราจัวทั้งจวนหน่วยโซละ building ดังสายอินทิควันตัวน่าเฮียน primary school จะรู้อะไรเมกอันนี้ที่ส่วนกันหันที่เจริญงะmiddle school อากาศน้ำมันที่เฮ้ยอะไรเฮียนหันเพย์ตายแล้ว middle school อากาศน้ำมันที่โซ่อะไรโซนที่ไรตัวที่ BSNL และ Airtel ตัวดิ้งBSNL ตัวดินนับเปียเพย์สไลมัวโซละโซน middle school ค่ะอันก็ชีนัตัวน่ะเห็น building ตัวเรามาเราจูมุนลุยเวลเต็งเตปกันละหันฟังแหล่โดนนี่ที่ชวนมุนลุยเตหันเจียงยี่ละสกูลเก่านัดชินอันนี้building ทิ้งตัวเรามาเสียสกูลที่เขาชุ่งส้นทักอันนี้ตัวbuilding ทาร์เตปนักกินอาการนอนตีหลังโดนนี่เลยที่ชวนให้ primary school จู่แล้วให้ primary school เราจีรชวนนะเราเก่าน้ำมุนเดี๋ยวนี้อัตลังเฮียสังเอ็มหนุ่มที่ชวนให้เขาชุ่งเต็งเตปอลังกิมเดวเวกลุกอันนี้มาลำเพย์จู่เฮียนโซละมาเต็งเตซอนอินอะไรออกมา PHC มุนเตะสละมาเต็งเตซอนอะไรออกมาที่ชวนให้เป็นเสียดังเฮียนอัตลังเฮียนละลังทว่างานหนัวมาที่เฮียนเขาชุ่งที่หลังอุดมาสกุลหนัวตักปอนี่เฮลัยมุนฮี
ti chuan hei soyang khan tui zem lian tak mai alo om to a ti chuan tower teng te po lo da to a building hun hluya heng hi helai primary school a chuan kan an cover thei ni sela hei school building thang chi a huan buk pui ko ran biak in adinga kung teng te khu kan cover tel ni se middle school mun hlui lam teng te chu tuna hian kan en le don ani ti chuan primary school tlang lama katang kan thir hei tower BSNL tower le Airtel tower kha kan tlan pel deuh hlek ta hei bul loka hei playground a oma so lai tang song kan chuak ron chuak chawa ti chuan helai playground pi a hian ti hian hei kong an siam pheia tuna hian helai hi henglai mun vel hi tun ma chon sipai in Assam Rifle ho game sipai game kan ti mai thina khalai mun khan ya henglai teng te hi ti chuan an ro san ta ka chuan tiang hian cheibol ta a field te in fiam turin playground te an siam chhota ni ya ti chuan so solai mi so mu thayanga tui zem lian zet mai liter nuai thum vela dong an tiam mani le o ka chiang tal ve so an siam boka ti chuan hei helai a hian tower bul a khan kan om tina ni ya ti chuan middle school hlui chu middle school pu chaw thua mate lo ka ta ni ya ti chuan so solai mi so mu thayanga tui zem lian zet mai liter nuai thum vela dong an tiam mani le o ka chiang tal ve so an siam boka ti chuan hei helai a hian tower bul a khan kan om tina ni ya ti chuan middle school hlui chu middle school pu chaw thua mate lo kal thin na mun chu kan han fang don ani ti chuan kan fang phei ta kan kal phei ta helai a hian so lai hmuna son ania hei e Visilamin village park antia lai mun hi village park a an lo chei bol to a ti hian mun nuam theng thon nuam deuh mai tlang zol tlang chi pa om ania tu lai a khuan electric 33 kV substation anti kha a oma ti chuan heng teng te hi village park lo nia hei ta heng kan han kal phei zela thui ani lo helai hei kan han chuang chuak deuh hlola sikul hmun an sikul hmun hlui chu ni deuh tamai e kei ni chuan kan thave phak lo an soidanin helai a hian middle school sakania ni sa puilal khan sikul kha du lova buk puilal khokung khan e ka du e ti thar maya ta chuan sikul sa chuan matlang ta bur maya chu middle school a chuan hostel ten han siama hostel sa te a sikul sa te khan darlon tlang dung atang te ni sa pui alung dai scholarship theng puin kon pui te theng khan an ron na tlang thinen tia ti chuan helai hian hostel ten han siama helai hi ni soitak ang khan cover na chan ber chu pu chaw thua ma sikul local na hmun middle school din na hmun khania tuna chuan middle school thar kho chunga son thak ani to a chu po chu kan cover tel tura ngai la chuan heti hian zol phei hang an kal zela so lai to pa son waiting set siama mara chu village park a thing le mau te thing vel hi zu atam ya a duangin khuwa oi zau thei don lo top mai po ni se thing lo lian to a lo tam to a chu wangin hei alai a hian village park kal te chol na tur tian ning chu waiting set an lo siama chu chon hei ko han hoi don po hian ro mai tam riu mai ra le lam po khi lang thei lo saklam tlang dung rat tlang dung ania khilam khi rat tulam lan chian thin te reng nen pui chuk maya voina hian
pawh ni se tikhan helai ah hian helai tang hian han thlir pheila helai hmun zawl saw kan hma a hmun zawl saw middle school awmna hmun bukpui middle school awmna hmun chu ni a sangka zukwa samli panga khan he middle school hi din alo ni to a hmun teng hi anuam em ani he sikul tang hian zir chuak milian pui la ka thiam tak teng pon lo chuak to a sokar officer lian tak te po an lo om ve nok to ani chuan he sikul soitak ang khan saknan le siamna tan hostel sakna tan te po darlon tang lama tang te kon pui lam te ni sa pui lam te lungdai yangvel atang teng te chuan an on matlang thina ni lal khan matlang khan khom thina ni ang chu ka ti mai a chuan hostel a teng te po hian mun sang atangin zoram mun sang atangin hostel teng te pen on pan ve thin an ti ni chung teng te chu karan cover thai ta se ti chuan a school building thar chu kan en le don nia hi pu chu thom te in mun na ni china kan soita khania ti chuan hi asaki thai ro em mai khalo nia ti chuan het tang hian ankal ta alai he an in hun taka chuan kan handinga ta tang chuan middle school thar chu an san thak ta ka chu so ni ta maya so lai so middle school chu nia malam get bul vela tang talin va cover veila change hai ziak hin hunga ben middle school bukpui in ya moto po ever progress this one building chu middle school building thar chu hai hian hi a lai hmuna hian an son thlata ni tikhan ram te hian nuam em maya hangai te bung phuna thaweng nuam em maya sawa te po thok nak ni hei When Sunday in ya machine an re khop mai ki mi ta war pani pia lam kha am middle school lui kan han fan tak kha lia ti chuan heta tang bok hian kan han thlir lenga hi like ta war din na ki like primary school akalna kha alo ni ta ni kha kan han cover thei ni se thome kulam ku thang lam tlang dung kol sip lam tlang dung ania ro me tamin a pui chuk maya eng ma thlir thui thei lo ani e le tikhan keima to ka pu chu thama sul nu ka ria chun karan cover thei da chu lo ni mai ro se